Zanin ah hian thil dang vang niin ka hria lai ka lo thei hi Pathian hmangaihna, Pathian kawng leh ropui takin ka hria a, Kohhran ho chungah leh Pathian chungah lawmthu ka sawi a, hei Pu Luaia awm a, kan rawn hawtpui mah deuh khan testimony a sawi ka ngaithla a, min hmu em em a, Bawngkai thil siam pakula chuan ka thu te a sawi khan min hmu nasa inah pawh chutiang rilru chu ka rilru ah a lo awm a. Lehlam pang atanga kan biak in en pha ve kawr ur kha zaninah chuan pulpit kha Pathian khaw ngaihna avanga ka lo ding thei hi ka lawm hle a, lawmthu kan sawi hnem leh a ni. Thupui sawi chak te sawi duh te ka ngah ve khawp mai a, chumi hma chuan tun kan inthlan vel boruaka testimony ve deuh han sawi hmasa zawk te kan la chak a. Tun kan inthlang kha keimah chuan ka tha zawnga min fuihtu ka nei ve nual mai a, chu chuan sawi hmasak ruah lo ram mipui te han share ve hmasak ka rilru an awm zuk a. Kan inthlang boruak te kan han en a, Pathian khawngaihna zarah NPF te leh political education in Kan pek te pawh lo tawngtai lama inthlan lam ang tak te kan nei a. Tah chuan party mite an thawk rim a, an hah leh mai a, street campaigns an nei a, chu mai chu nilo party office ah nutling patling an lam a, a flag an vawi a, an kal kual lai hmel te ka hmu a, an tan lam kha an ti chiang em em mai a, an thawk hah bawk a, an thawk rim lah te pawh sengin an sengin ka ring a. Chutiang anga ka lo en lai taka ka rilru a lo awm chu, a, khatiang anga an channa te kha ropui ka ti a, kum nga chhung chauh lal tur tana thei tawk an chhuan nutling patling an lam a nih chuan van lal chatuan rorel tur tanin ka va lam uar leh zual dawn em tih kha ka rilru a lo awm a ni chu. An lam kha a ropui a tha thei tawk an chhuah a. Amaherawhchu, chu chu kumna chu chauh atan a tlanna a ni. Keini chatuahna rorel tur tan lal nei tan hian lam nasa tur ka va ni a tiin a tha zawkin min fuih tlat mai ni chu. Tin, an colour a chiangin ka hria, an tan lam an ti chiang a, a awm pawh awm. Chuvangin, ka tan lam hi ka ti chiang leh zual dawn a ni. Lalpa lamah ka tan a, Isua party ka ni tih hi chiang zawkin lantir leh chak hi min fuih ve tlat mai ni chu. Tin a dawh leh chuan kan candidate te an hah khawp mai a, nuai 18 mi pakhatin a seng thei a, chu nuai 18 chu a then chuan a seng tling lo mai thei a, then erawh chuan a ai tam deuh te pawh an lo seng mai thei. Kum a chhung rorelna luah turin mi pakhatin cheng nuai 25 a invest a nih chuan ka Lalpa chatuan rorel tur tan hian sorkar kal tlang a lawmman min pek hi nasa zawkin a rawn hawn a, ka hmang chak a ni tih hi mi fuih bawk a ni chu. Pathian khawngaihna sum leh pai lo lut ve chhun chhun mi neih ang nei zo lo mai ila, chutiang lo lut chhun chhun chu rawn bawn ang uar zawk hman dun a, keimah hi min fuih ve tlat a in tih hnu tho kha keimah lo lang thar ve, in tih mek tho a kha keimah lo lang thar ve a. Tin, house to house campaign an tih khan keimah lam hi mi hian tir nasa khawp mai a, house to house campaign in an kal a, an thawk rim a, mitin inah luh an duh a, a then chu lut a, then chu lut kim bul lo te pawh an awm mai thei e. In tinah an lut a, mi an chibai a, a chibai bak te pawh eng emaw te pawh sem palh te pawh lo awm palh thei a ni. Chuta ka lo hmuh chu Ram hruaitu tur ten theihtawpin mitin inah chibai sima house to house campaign a nih chuan Kohhran upa hian ka bial chhungah hian nasa zawkin ka mi te ka tlawh dawn a ni. Ka mi te ka ngaihsak leh zual dawn a ni. Ngaihsak leh zual ka mamawh a ni tih hi a rawn langin ka hria a. Keini aiin an ngaihsak zawk ni khan an Kohhran mite an siam ni le ka hlau deuh a. Tin, tangka leh rangka chak sem tur emaw pek tur kai lo mah ila, sum aia lu tawngtaina ka pe thei a, sum aia thil thei Krista ka pe thei a lo le. Chuvang chuan he kan inthlan hian min fuih ve ta mai chu keimah hian ka mite ka Ngaihsak tur a ni a, intiam kamna leh thil tha hrang tak an pek mai chuan Nazareth Isua hi kan mite kan pek a fal ngai leh zual dawn em tih kha keimah hian min fuih ve em em mai a. Hei teh phei chu Pathian kawngei Lazara mahni kohhran ah ka awm tlem a, bial ka vawng hneh lo khawp mai a, Sial newsletter te kan han sem a, he kuminah hian Duatin bial ka fang tha tawk thei lo va, hei November kan kai tawh a, vawi hnih chiah kan la tawngtai chhuak in ka hria ka bial te ah hian Pathian zara tha leh te kan tih theih chuan chu chauh chu a ni mai dawn a, ka bial mipui te hian min kham lo ang la tih te ka ngaihtuahna ah a awm a, i chu chuan insitna te tan leh zualna te kha kan rilruah hian min pe nasa ve a, chumi chu kan inthlan boruak keimah ka tangkaipui ve ta, min fuih ve ta, a tha zawk a, keimah min fuih ve a kan sawi hmasa chak deuh hlek a ni. Zaninah hian eh hmaisawn zel ang u tih thupui rilruah a lo lang a, chumi hmang chuan Pathian aw lo tura inngai tai ringin ka tha in ka hmu ring a. Pathian thianghlim ngaithla ang a, Marka bung nih chang thum atangin zenna tih dam chungchangah tin zing pakhat mi mi pali ina an zawn a hnenah an rawn hruai a, tin mipui avanga amah avanga a kiang ngaia an lo kal theih avangin a awmna inchung chu an hriat a, tin an reh pawh zawhin a awm pha chu a chunga mi mizeng mu chawp chuan an zuk thlak a, tichuan Isua'n an rinzia chu lo hmuhin zeng hnenah chuan, Ka fa, Isua'n a ti ngaihdam ni tawh e, a ti a. Pathian thu hmang te ka mi lo ngaithla leh langin Philippi bung thum chang 16 ah eng pawh ni sela kan thlen chin atang khan hma i sawm zel ang u. A thutiangin kan chhiar lo kan kan tan hma min sawm sak rawh se. Amen. Pathian khawngaihna, Pathian hmangaihna chungchang hi keimah biak chuan ka tuipui khawp mai, zanin kan sawi ka chak a, amaherawh chu zaninah hian kan kohhran mai ni lo, ram pum huapa hma kan sawn zelna tur kan kohhran pui berah kan silmi tam na berah hian sawi ka chak deuh tlat mai a, a chhan chu pu darh zel thei tur emaw nakinah a that tawk lo pawh a min hrilhfiah thei tur awmna hmun nia ka hriat avangin chu lam hawi chuan rilruah thupui kan thang a ni a. Kan sawi tak ang khan hei kan kohhran hi kohhran pui kan ti a, kan kohhran secretary te pawh tlem tlem kan kohhran chanchin te ka lo zawt a, Pathian ram tan kan thawk missionary zanga chuang kan han chawm te kuminah innei a tha lamah biakin hawng 12, biakin hawng lo sawm. Central KTP ngaihtuah chuan a ti tha tu pawl a kan la tang thei ang. Chutiang te Home Mission Committee kan neih thin tu te, Pastor leh ram tana kan koh te tin mi mal lam an thaw lawk Pathian tana inhmang tak tak te awmna hmun a ni tih ka hre reng a, in in chhuah awm bawk a. Chumi chu kan ti tha lo lam ni lovin hmasawn chak ringtu te chu hmasawn chak zel kan ni a, hmasawn chak tuiha kan ni avang te hi zanin an he thupui hi kan thlang a ni a. Tin, kan ram hi kan hre vekin ka ring a, tia inkhawm te kan tha kan tih viau lai hian kan kun belh tam lo em tih te ngaihtuahna a awm a. Tin, Central zel te mi 137 awm theihna ah zakua chuang an awm thu te, home a tam zia te sawi tur tam tak a awm a. Kan ram hi tunan HIV hi mi si mi 71,141 vel kan awm mek niin an sawi bawk a. Chutiang anga Pathian rama zawh zelna atan chuan Kohhran ho in engtin nge kan tih ang? Tin, Economic dinhmun hi a lo tha zel ang a, Pathian khawngaihna zarah kan ram dinhmun hi a lo tha zel ang a, chutih hunah chuan Pathian tel lova nun chakna, Pathian tel lova nun theihna ni a ngaihna a, Kohhran ngaihnepna emaw Kohhran ngaih pawimawh lohna te a lo thleng zel ang emaw, Pawl lamah hian keini aia nun zawk a rawn bawl emaw? hian ngaihtuahna kan nei theih chuan tha in kan ring a, kan kal kohhran kalpung nghet tak tha deuh hriat si lo hian engtin nge tun ai chak leh zualin hma kan sawn thei tih ka ngaihtuah a, chutah chuan pakhatna kan sawi chu a hmasa berah chuan kohhran mite hian kan customer te kan khel a ngai. Kan mite, kan mite ngaihsak mihringin a mamawh ber chu ngaihsak kan ti thei hial awm e. Chutiang chuan kan mite ngaihsak an ngai khawp mai hun lai chu keimah hian ka hria a, hmanah chuan tui ha te bik hi an rawn kal thin a ni. Mahse an rawn kal tawh lo in tui ha chu tam chian ngai tawh. Hmanah chuan tlema da deuh hi a inhria chu biakin an rawn kal mai thin a, kem te kan buatsaih engtir mai kan inhui pawh mai thin a, mahse tunlai chuan a ni ta mang hauh lo va, chu mai chu ni lo a, i Pathian pawh ngaihsak lo, sual em em bawk si lo, inah mahni in an lungawi em em a, min rei thei em em mai. Enge ni zo chuk chu kan pian type zan ril tram nei a zing lama thawh mah lutuk ngai lo ang chi te kan tam tawh ang reng mai a. Chutiang chuan kan kan kal kungah hian kan mite ngaihsak a pawimawh hle mai chu chu kohhranina kan tih mek a ni a. Tah chuan chumi chu tun ai hian kal nasa leh chhuah ta ila. He kohhran hruaitu zawng zawng te leh kohhran mipui hian customer kan khel zual hi a tha bawk ti chumi ka rilru a awm chu i hmanung a i loan in lirthei kan lei ve a, kan lei dawn hian hmeichhe pakhat hian min lo chhawk a ni chu GIG ah khan chu chu kan kal chi sa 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 a rawn tia A hmel kha chhe lutuk lo bawk sia, tichuan kan student hlui emaw ni awm tel ka tia, coffee hi tel ka tia, ka duh zawk tak lo ni bawk sia, mi pe ka in ka in mai a, mahse kan lei tak lo ni chu. A tukah khan a aia eng zanah khan kan hmel hian eka kan lo tihpui dawn che a ni an tih khan ka han lei dawn khan kha nu kha nu kan zuk kan pel leh a, Amah hnen atanga kan lei dawn chuan ka inthiam tawh lo tlat khan ka hria a, ka ngaihtuah ta ngat nge kha nu khan mi hmuh hmasa ber tha khan mi kher em a, ka dawr chak tawh mai ni chu. Ka dawr chak tawh. Chuvangin mi dang khan lo in offer mahse kha nu kha ka kal ta ve a, khami nula hmang khan kha thil kha ka nei ta a ni. Chuvang chuan kan ram ina a mamawh ber chhungkua pawhin a kan mamawh chu inkhel, inngaihsak, kan customer hla zawk hi ngaihsak a an hnen thlen a, Kohhran ho ten hma kan lak thiam chuan a vawn pawimawh dawn a ni. Tunlai ka ngaihtuahna lian ber chu Pathian hian enge a ngaih pawimawh ber ang tih ka ngaihtuah thin chu chuta ngaihtuah ber a ka rin chu Pathian hian a ngaih pawimawh ber a ka rin chu minung hi a ngaih pawimawh ber a ni. Min lu a ngai pawimawh ka rin ka ring a, kan biakinn te kan ti tha zel ang a, property te pawh kan lei zel ang a, hma kan sawn zel ang chu chu thil tul a ni a, amaherawh chu Pathian hian tunge a ngaih pawimawh ber nen tih ka ngaihtuah hian minung ngaihsak hi Kohhran in kan nghah ber tur a ni. Minung ngaih pawimawh hi chuta tan chuan Kohhran hian budget engzah nge kan sel thin ang? Minung Krista ina a tan thisen a a lei, a dang hi chu a lei lo te pawh han ti ta ila tawh, a lei chu nang leh kei a lei te ngaihsak hi chhungkua pawh chung ber chu pawimawh. Tunlai hian kan ngaih pawimawh a inthla kan awk tih ka rilru a awm a, house kan ngai pawimawh khawp mai a, home kan ta chho em tih ka rilru a awm a nih chu. House nei a home nei lo hi kan awm em aw tih te ka ngaihtuah. Tin, Nampui ho chuan home hi an inah an din a, Mizoramah chuan home hi daiah kan din tlat mai ni maw le? Han ngaihtuah mah teh. Ho u, kan inah hian home din turin Pathian Krista lalna in din turin ṭang kan lak a ngai a, chung na mek te liam tuar te chu kan khel a ngai ni tur. Kan ramah hian chu chu ni, pawn lamah home kan din a, a ṭha e, kan inchhungah hian home thleng tura Krista lalna in kan din hi a pawimawh khawp mai a ni tur. Tah chuan mi leh sa pakhat an ni awmzia chu tunlai indona hian kan hriat ka ring. Israel Israel leh Hamas a indo mek a turu. An mite kha vangin an va han hauh chiah chiah ta deuh ti theih a ngaihtuahna a awm a, mi pakhat thi pawh an la lungrun khawp mai. Kohhran ho te hian thlarau bo pakhat thi tur hi engtin nge kan la kan la lungrun em? Kan ngaihtuah tak tak em? Chu indona chuan Setana laka tawngin ngeina turin kan fight mek em? Tih te hi ka ngaihtuahna hian a lo awm nasa ve khawp mai a. Tichuan minung ngaihsak hi a tangkai daih ka hria, kan ti mek pawh niin ka ring a ni. Chutah tana zanin a kan sawi tur chu Child Evangelism hi ka ngaih pawimawh ang te kan sawi ve ni chu. Child Evangelism naupang ngaihsak hi tunlai ka rilru lian khawp mai a, chu mi ka rilru a rawn awmna pakhat chu eng nge? Tunlaiin Mizoram ti hming tha deuh deuh tu kan nei a, chungte chu footballer Elza Chhangte, A tha khawp mai a. Tin, mahni lawkah India ram champion puitu hockey-ah nula lal an siam in hah kan nei bawk a. Tin, India ramah under 17-a champion badminton-ah kan nei a, chu chu lal tha suah kan nei bawk a ni. Chung ho zawng zawng chu tiang ka lo thlir ka lo thlir ve a. Coaching chhuak vek, grass root cats te ni an chhuak ho kha an ni tak chu chuan India rama mek an ni zawk hian chumi ka ngaihtuah chuan Kohhran ho hian grass root grass root atanga kan kal hi kan tuah India ram kal tur Pathian thih mi chhuak thar Pathian thih mi din hi China kan sawi chin hi tunlai kan kalpui na thei a ni tih ka ring aw lian ve tak mai ni chu. Sports lamah India lamah turin kan lang sar mek a, chutiang chiah chuan Pathian thu, Pathian mite ram tana mi tangkai chhelna kawngah hian ka pu grass root atangin innei leh zual teh u. Chutah chuan sum pawi dan hi mak u. Child evangelism ah naupang chawlh inkhawm te, tleirawl chawlh inkhawm ah te leh Sunday school ah te hian ka pu tun ai nasa hian kan ti thei a ngem anmahni hi Helaiah chuan kan kan equip tha viauin ka ring a, room tha, zirtirna tha, teaching aid tha, projector te leh engtin nge kan kalpui thei ang tih te, tin kan ram hian kan tih that em em PES kan kalpui ka lawm em em bawk. A chhan chu Pathian lama hruaina tura kohhran helai PC Girls kan neih a, Synod Higher kan neih te hi ka lawm em em na chu Pathian mi mi nghet cherna kawng a kohhran hmalakna niin ka hria a. Chutiang chuan Kohhran ho hian grass root atangin tunlai chuan puitling lamah kem nei har tawh tur kem hi a rawh tling mawh te pawh a tih theih leh leh tawh mai a. Chuvang chuan naupang hi an rilru an that mek laia a inset hma hian Pathian hriatna kawng a tuk a, hma lam pan a zawh zel tura chaw hi a tul leh mai a ni. Kum 30 mihring a pelh tawh chuan intih danglam hi a harsat tawh em em a ti. A dik kan ti maw nu ho rawn khan sahdah ngei ngei kum 30 nunam chuan a har ngang ngah khawp mai nu. Hmeichhia ngei te pawhin 30 sawmlian ni tawh chuan a lo har tawh khawp mai. Chutianga an nih hma a Pathian hriatna a hrual chu Kohhran hian project ah nei thar ila a tha mi maw tih te ka rilru a awm a. Tin, a dawt leh chuan kan ram Kohhran nun zela tur atana tunlai pawimawh ka ti em chu ei tur chaw lo hmangtu te kan nei ngai. Nangmahnin ei tur pe lo tiin tunlai chu ka rilru ah hian a lian ve viau mai a. Mahni ah kan school ah kan ti ti a, chuta kan ti ti na chu tu sawi ber nge chu ka hre lo. Chuta an thusawi pakhat chu tu maw berin hun a chan dawn a ni chu. Hun a chan dawn a, eng ei an ti ti tia an rawn hmuh tur te an sawi a, tichuan pakhat khan eng eng thu ngei sawi dawn a a ti a. Chu pa chuan ka tui loh chanchin a ti ni. Ka inngaihtuah nasa khawp mai. Keipawh hi ka tui chanchin nge ka sawi, ka tui vak loh chanchin. Hun ruat pianga huphurh em em reng mai nge ka nih? Phat chak reng mai ka ni em? A tan dawn tih vang tih an puan zan atanga hmu lei thei lo khawpa thinphu khawsik deuh ni tlat a inhria te kan ni em? Ka tui zawng chanchin nge ka tui loh chanchin ka sawi thin tih hi zanina ka inkal mahni chu ka inngaihtuah a ni chu. Ka tui miah lo hi mi ka lo hrilh a nih chuan a van fih dawn lo em? Chulai tak chu tunlaiah hian kan compare anga rawngbâwl ho vek kan ni na a, pawn lama rawngbâwl tu thenkhat hi an sawi pawh a him lo che lo awm ang a, amaherawhchu An tui em mai a, an tui chanchin a sawi an sawi a, kan ngaithla leh mai thin a ni em? A chhungah hian tui vak lo ho hreh chung chung chu sawi dawn pawn keimah min en lo ula ti deuh reng mai. Kei mi chak lo hi ti hmasa leh mai lo chu sawi pawh kha a lo nih chuan i ei tur ka lo hmu lo i a awm lo palh thei em? Nangmahni ei tur ka lo ti kohhran hmu zel atan zaina emaw bawl te kan lem theih nan a tha a ni maw tih ka ngaihtuah deuh ni chu. Hma sawk ila turu kan thianpa Mazama chuan Thursday Catholic Conference ah he ka hre lo ka kum khat ka inbuatsaih a, ka sawi tha vak ang. Darkar chang te chuan ka inbuatsaih tha bawk a, ka zo vek ang an ti a, ngaihthlak hi chak awm em em a ni. Turu, chutiang chuan rawng rawng kan buangah hian Thlarau Thianghlim hriat thih thunung Kohhran hunah hian puang chhuak zel tura kan inbuatsaih hi kan mite ei tur pek, kan mite ei ngei ngei theih tur maw Lal Isua Krista hi thiam taka zawrh a van pawimawh dawn em turu. Chutiang zawng chuan i chang chang la zel te a tha in ka ring a, tin pawi kan ti lo mai te kan hemi kan inkhawm dan system hi enge ka hre lo a, chawhma lamah hian awm Kristian kan tam khawp a, i kan then pawn a tia lo, chawhma lam inkhawm kual hi chu ka peih vak lo a tia, na ti nge tia a vana pawh pawimawh lai tur ber a nia tia, a chan chu vana hian awm ti hi pawimawh ber a ti. A bak chu pawimawh lutuk lo ni ang a te ti vel a. Chutiang chu chawhma chauh Kristian ang leh deuh chawhnuah bo diak thin te kan ni em? Zan nen ka ngaihtuah em teh Kohhran in a rawn bawl tur chin a tih hi maw chawhnuah hi min khawm vek in a kan chhe thei lo hrim hrim. Zan ilo tui kar ngai kan ni lo mai te a kan sawi chak deuh a nih chu turu kan ramah hian rawn bawltu hi inkhawm thap thap ila chu Kohhran hi nung lo thei lo. Chuvangin Kohhran nun nana pawimawh chu nangmah ni. Ei tur pek hi helai thu sawi lo, i sawi lo nia i inkhawm a, Pathian i fak hi ni tlat mai ni chu. Chutiang chuan chuan kei keimahni kan chang thei a kem. Tin, Samza panga na chang leh chuan ni in a thil mak tih chu ti ti ro ti. Tunah chuan ka rilru a rawn riau mai a, ti ti ti. Thiam ho kan inkawm hian enge kan sawi thin, enge kan ti ti. Ni tin a thil mak tih hi kan ti ti tui a ni ve em ko kan ho te hian, rawngbawltu te hian ti ti tuiah ho i nei zel ang u maw? Chanchin tha aia chanchin thar buaipui te hi thusawi tur hre lo an ni ruk khawp. Ka rau thianghlim aw aia ngaihzawng te aw tuipui ho hi an in break in an ngaihtuah awm khawp. Chuan ei thei loh tlangpui. Zaninah hian ngaihzawng te aw aia ka rau thianghlim aw i ngaithla thin ang u, i ngaithla tam zawk thin ang u. Tichuan Kohhran hi a lo hmu zel ang. Tin kan inkhawm pung te hi kan sawi chak mai mai a, a tha a tha lo mai te a. Kan tih dan hi peer lecture method kan hmang a ni chu. Tuna a la tha zel mai thei a, mahse B.Ed kan zir ve lai khan peer lecture method hi method lui ber leh tha vak lova kan zir a ni ve tlat mai a. Chu chu Kohhran kan la hmawm tlat mai hi Pathian hi chawhnuah hian kan inthlah dah vang hrim hrim pawh ni lo hian a system hian a fuh lo ve deuh ni pawh tih ka rilruah zawhna a nei vek mai a. Umm biakina mu thut chi hrim hrim hi chu kan awm a tlu. Mi thlamuang kan thian pan fiam thei a tia awi miah lo tur chu nia Pathian tui chu tha mai a a lan chiang a ka hmuhin sia a ni sia hian chutiang deuh chi mi in e eng emaw deuh te chu kan awm emaw tih kan hre lo a chu kan sawi chu hei aw radio te pawhin kan ngaihthlak tak lo na chan chu audio ringawt chu kan rilru a bet bet thei lo chu Maw? Visual nen hian an ti thin a, tuna al tuna kan tih mek pawhin a tha mai thei a, i tunlai khawvel changkang zia hi kan hre tui ber ila, June ni 16, kumin June ni 26 ah khan Artificial Intelligence hmangin German ramah khan an inkhawm a ni turu. Robot hoin ChatGPT hmang khan robot hoin thun sawi a ni. Khawvel hi mahni kan pawh ngai tawh a, ti mai mi za thum an inkhawm a, tichuan thu hriat tu dang ngai lo robot khan thu rawn sawi a, an ngaithla a, mahse chuta an sawi chu a sawi mai nana emotion a awm lo, tuina tak tak amah a awm lo tih te an sawi khan lo hriat theih a ni. Chutiang chuan khawvel hi a changkang tawh khawp mai a, 2007 khan iPhone 7 a chhuak a, 2022 kum tawh lamah chuan chutiang ai chuan a lo sang daih tawh iPhone 14 Max Pro. Pro lo chuak leh tawh. Khawvel hi a in change zung zung a, in change ve lo Nokia 111 ti pawh a nei thin. Nokia kha a khawi leh a awm tawh miah lo. Chuvang chuan khawvel kalphung mil hret hretin Kohhran rumal tan hian tun aia zau hret te eng nge kan hman ang aw tih kha zane ka ngaihtuahna a lo awm deuh mai mai ni chu. Tah chuan a chhan chu video te, projector te, LED wall te nena khawvelah ngaihnawm deuha kan mit a bet reng tura tun sawi tawh laia helai traditional lutuk a kan tih a lo tha zel mai thei a, nakinah kan hre mai kan ngaihtuahna lo ti zau a, kan rilruah an awm mai mai bawk a ni. Chutiang zawng chuan kan inkhawm kalphung te pawh hi rimawi chi kim hi praise and worship type te nen hian han tih Tak te tha kan ti maw ka ni chu kan ti vek tawh mai a, engkim kan la lut a, ih tichuan rimawi chi hrang hrang nei hi keini bik ah hi chuan kan lo ti ve tawh a, tah chuan chumi ni chuan tha ve viau kan hriat chu chi chi thum chi li vel a lo ber ah kan rawn tel a, mi pali inkhawm an rawn siam phawt mai a ni. Tichuan te khan kan han inkhawm lo thei te khan kan tam a. Khatiang zawng te khan kan ramah tradition leh contemporary kal awm deuh te hian kal zel te a tha em? Tin zaninah hian hmasawn zel an kal zel chu hei kan hruaitu te lo hriat atana kan chah te pawh ni tel ve tawh. Kristian lam pawh kan en nawn mek in ka hria a, chulai te chu zaninah sawi mai mai chak ka nei bawk a, fak la hian Mizo te min pawl nasa khawp mai a, chuvang chuan hla ah hian kan lungler mi tam tak phei chu aah. Kan lunglenna ber leh Pathian min aw ngaihna ber hi hla a ni fo a min aw tih theih te pawh hi a ni ve hial mai thei a. Chuvangin fawrhla pawh kan nei tha a, Kristian la pawh kan nei tha em a, kan ennawn mek ah hian ei tunlai tha lai ho kalphung te ka lo ngaihtuah eng nge an tuipui te ka lo ngaihtuah na hian tlem advice hmasawn zel a lo ni takin sawi kan chak a. Mate chu tunlaia khawhar ina kan sak la thar hi kan hria emaw ka hre lo a. Hmanah chuan kan sa ngai miah loin ka hria a, tunlai kan sak pui em emaw kan sak theih tak chu hmana kan nun hlui a chhul tawh hnu ka dawh in awm khu a har ve tih kan sa pui ta em em mai a, kei tak in tlem in ka la ip deuh a kan sak phah lo hei keimah ka la in adjust lo mai zawk a, chu chu nuam deuh hian kan sa thei ta a, tin kum 2021 ah khan eh. Zone thawina Song of the Year an thlang kha ka thinlungah a nung ti ni a, 2022 engtia awm thei nge tih an thlang leh a, tichuan kuminah khan Lelte in an thlang ah khan Thazualin an la thlang lo a, min lo kai a ning tih chu Sir Zaimin tha sak an thlang leh a, tin Gospel lo lamah chuan ka pakhuma an thlang a ni. Chung zawng zawng kan lo hre bik a lo ngaih tel a, heng kan la chuta ka ngaihtuah chuan heng hla zawng zawng hi relationship hla vek a ni. Ka Pathian nena inpawhna hla vek ka maw? Tah chuan engtin nge ni kha an han englo ah khan engtia awm thei nge hring mi tawh a ka chhui chhuak thiam mawn si lo Pathian nena an inkar relationship a ni a, tin min lo kai a nen Vanram ka lo kal lai chuan ka lei hring nuna rawn hunin min lo kai a ni tih te, tin ka pakhuma, pa pakhuma lungmawi em em lal van lal neitu thil dang nei lo mah sela van lal neitu lungmawi tak mai a. Chuvangin tunlaia kan thalai te lam tuipui chu relationship a a ni a. Heng Pathian lam hman tak tak ho hi han dah luh belh chance awm ta sela Kohhran zai bawk hi a tha leh zual a ni. Hma kan sawn em tih hi ka rilruah a lo lang tel ve a. Conference ho tha deuh deuh te kan nei a, mahse biakin a han sawi tlemin kan tih deuh a. Kan biakin bul lamah ah service ang bik awm a, an duh tawkin an biakin an sa ve thung a, kan siam sa lo sa hi ni ber a, keini kan sa lei la han sa ta tlemin kan lo hre leh sia. Engtin emaw kan ram kal zela, kan thalaite kal zela hma kan sawn zelah hian hetiang ang kawnga han bel hrep te hi tha kan tih zawng em aw tih te kha rilruah a lo lang ve deuh hlek a ni a. Chutiang zawng chuan kan biakin kalpui te kan la te, kan thlarau lam nun a chhuar sang zel anga hma kan sawnpui thei ang tih ka ngaihtuahna a awm a ni. Tin, hei Kohhran hi Reverend Lalchhuanmawia'n Mizo chu lawm hi kan thiam lo a a ti a, hlim hi kan thiam lo a, kan hlim chuan kan ṭap zel a ti a, a ni thei hmel ang reng hlein kan hria a. Tin reng bang lal chuan i vang lal reng ro piara lung lu ka char ta ti te kan sa in me ren lung lu char me ka mu bawk si lo a tia chuan in ka rin ro ma tunlai ka rin ro ko ka lo tia ma kan sawn zel kan chan na tur chuan Pathian fak hi tun aia he zar Pathian fak hian inti nei tu a, nasa zawka Pathian chawimawi, nasa zawka Pathian fak hi a thu leh zual em aw tih ka rilru a ni. Pawn lamah hian kei hian in hlim ang tih pawh ni lo mai aw turu. He biakinn chu Pathian khawpuiah hian a neitu te hian Lal i chawimawi nasa leh zual teh ang u. Turu, Lalpa hi ho hi advertise zual teh ang u. Kan tha tih lam hi ti chiang teh ang tiin a rilru em thin chu. Kan duh lam hi ti chiang tak tak teh ang. Mi a rin chuan maw tih ril ei a mak lutuk danglam awm ngei teh. Tih mi lian deuh te kan hmuh hian intitua vang deuh te pawh hi an nui sung zel nia. Chuvang chuan Pathian hi nichin a hla khan a sawi vek a, relationship a nih tunlai chuan hmanah khan Pathian hi ka lo hrethiam lo lutuk a. Pathian hi hlauh tur, ṭih tur, zah tur, min en thla deuh tlat hi ka hre deuh thin a. Mahse tunlaia min Pathian an hriat dan chu relationship inngaihzawnpui tur, hlim tur, inkawm tur, inneih nel nel tur, hei inhmangaih ngaihzawng zawng ang hi ni mai. Ngaihzawng te nen chuan fin thutthlengah pawh chep zetin kan thu a, kawng rawh kan inphal miah lo. Chutiang chiah chuan Pathianin kan hmangaih chuan insikpui nuam tih deuh fellowship pui tur hi lo ni chhuak a. Chumi ang chiah chuan Kohhran ho te hian pawn lamah khawvel mite an hlim ang a, man pui beng huat huatin lap sawmsa hlim hmel an rin chu ka lo thik thin a, van lal neitu te hian a lo leh saw zawk tur leh tih hi ka rilru hian a awm ve tlat mai a. Mi zawng zawng chu tiang tur chu kan ni lo ang, lam vek vek chu kan buai khawp ang. A hmai pawh chu ka duh lo nain ka rilru a pawimawh a ti chu Pathian hi kan tuipui a ni tih khawvel hian an hriat a ngai. Isua tan model kan nih ve hi ngai. Tru, khawvel model ni tur chuan hei pian nalh te ngai khawp keini thung thung hi a enge a dar thung thung, a kawng thung thung, a mawngkaw thung thung mai nalh lo lutuk. Chung ang mi pawh chu eng ang pian pawh ram aiin a iai ve lo ni chuan eng ang mi pawh amah advertise tur hian a Pathian hian tu mai an a hnar ve ngai lo. Van lal ber fak tur hian Pathian khawngaihna zar a intin tawk a, chuvang chuan kan la ni ho i fak tak tak ang. Kohhranah hian a nawm zia te Isua rin hi a nuam a nia, a hlimawm tute hmelah hian hmuh se ka duh thin a ni chu. Tiro, nuam kan tih tih hi khawvel mite hi kan saw ngai ka hria maw? A nuam a ti khawp mai tih te chu mi thenkhat chuan nuam kan tih lo hmel ka tia, a lan chhuak tir thiam lo te pawhin kan awmin a ni thei a. Pathian hian mi thenkhat hi chu Enoch kha kum 300 lo lian pui teh tih se chu boring a ti fe nui ngai bawk si lo, a ching ngur ngur tiang ringawt ang chu. Min eng eng deuh a min lenpui peih lo ni maw tih ka ti thin a. Chuan Pathian hi hlimna Pathian, hmangaihna Pathian a nih avangin ho hmangaihna leh nuam deuha chuan mual reng lo hian hmai sawn zel tawh a ni. I ṭang zel teh ang u. Kan ṭan lam hi ti chiang ila nuam deuhin Pathian mite kan zai thawmah te hian enga mite lo khawih sela kal vel te tur lo kal ve chak khawp hian kan biak hi inti hlu tak tak teh ang. Chutiang tur chuan kan zai zawng zawng hi inti tiang turu zai pawh zai pawh ngaihnawm lawm awm ka tia. Mahse mi thenkhat chu zai pawh zai chuan zai ring ding a awm. Kohhran zai ngawi leh teh. Lan nawn piang a piang lo khuh thin kha an awm. A chi lo turu. Chuvangin Pathian fakin nuam kan ti a, Pathian fakin rimawm a, chatuan roreltu fate kan ni tih hria hian hnehtu, hnehtu inkhawmin, tru, hnehtu amenin, he tu Kohhran thenkhat chu kan Kohhran chu kan tha phianin ka hria a, tih kan amen pawh a ring pangngai in ka hria. Mi thenkhat amen hi chu a ring lo ve lutuk a, ka ngaihtuah chuan Setana rawn pawi deuh kha a ti vel hi kan hre thin a. Hnehtu au leh ni pawimawh ka ti khawp mai chu ru kan ko ro kan pui khawp a, kan Amen tih a ring Mizoram ah hian keini aia Amen ring pakhat chu a hmu tawh a, a pa chu Amen Amen kan Thil dang chu kan tha lo Amen kan tha ve zawk te ania. Hnehtu Amen ko kha tiang Covid lai kha maw Covid lai chu sawi kan hre lo hmu em tu a than ti nge ti lo ti pawh ka hriat lo reng. A ngaih a a hriam chu kan inchawm tawm lo a ni chu. Tute emaw khawi emaw Amen an lo tih daih maw ringtute min fuih thin. Chuan an kan sawi chak lutuk chu kan kohhran ah hian a haw lem lo a bitu hi a awm a, chaw bel zuar ve ni chu an khawsa pawh a tha ber ni bik lo. Mahse saw lai te ah chuan Amen a tih kohhran hi kan kang nawlh zel chu. Amen te ro ropui lutuk a, Paul awm hian min hman khalh ang tih ka hlau thin a, Kohhran ah hian Amen te ha leh tih te hi uak pawp pawp sela, tichuan Pathian ram hi inti zau tak tak tih ang, mite hmuh, mite duh turin in tang zel tih ang, tin a tawp berna chuan i Kohhran hi Pathian tan kan zavai hian awm zan hian role model ni turin hma insawm tih ang. Mi entawn ta Isua hi kan role model a ni a, a tawpna ber ang sawi ta leh a tawp ber ang. Isua kan role model kan entawn ber hi zania chungchang tawi biang kha ka rilru ang leh ka tih chu. Isua kan role model hi rawng a bawl char char a, a bawl char char a, a hniam telh telh a, hniam telh telh a, a ral daih. Chu chu kan zui Isua hi a ni. Mahse mi thenkhat chuan Isua zara lem tel telh lem tel telh kan tum tih hi kan rilru a zawhna a ni chu. Pathian hi tha khawp a, min sawm a, kan tel lem thur thur thung. Chu chu ringtu tha mek te chuan kan tih tur nia, Pathian zara pawh a len pawh kan len zel ang. Mahse ringtu puitling chuan Krista tan a tur a tlawm puitling dai pawh nen kal ve tur a ti. Zailain dai pawl a kal ve turin hu i ṭan te bu. Chutah chuan kan Bible chhiarah khan mi sawm chungchang khan kawnga kan hmuh chu Lal Isua Krista hian Kalvari tlangah nang leh kei hi min sawm phung ṭap a, min thih chin a ni. Chu chu min thih chin a ni chu. Chu khawngaihnaah chuan nang leh kei hi mi fel lo ni reng si hian mi thianghlim kan lo ti ta chu. Isua hian min lo zawm thleng hlauh mai. Helaia kan chhiar marka ah khan maw Mi palite khan an zawn tak mai chu. Kha pa kha damlo kha a chanchin ziak miah lo. Damlo kha min zawn thleng ro pawh a ti lo. Kan ramah hian damlo biak in thleng pawh lo tam zia hi turu. Tlaiah RV lamah an han kal tla a, an en duah duah ka hmuh te hian ka rilru hi a lung chhe thin. A van pui em aw tih ka thin a, chutiang chuan kan ram hi an na a, zawm tur an tam khawp mai. Kan chhungkaw bil pawn kan zawm zawh lo fa kan kawl a, la tha tur kan kawl mek mai thei. Zanin an chhungte chu ho i zawm pui tih ang u. Mi pali an zawm a tih kha. Chuta la Isuan a lo tih dam kha maw an zawmna avang a ni lo. An zawmna duhna avangin ti dang lo, a zawmtute mi palite rinna avangin chung chak thei tawh lo te chu an lo dang leh ta zawk a ni. Zanina hian nang leh kei hi Lalpa hian chung mite zawm tur chuan min ko thar leh a ni. Chung mite chu ho ko rang te i zawm teh ang. Tiru, tangrualin i zawm teh ang, kan sum leh pai nungin i zawm teh ang, tawngtaina nungin i zawm leh teh ang, tha leh tui pe hian inzawm thar leh teh ang. Kan ram chhia kan ti mek lai hian Kohhran hote hian chung dam lo te chu Kristan nang leh Kraws zarah min zawn a, damna Kalvari tlangah min pe ang khan chung mite damna tur chuan nang leh kei zawkin Lalpan min ko thar leh teh. Ho kan thlen chin atangin hmaisawh thar leh teh ang u. Lalpa midang tana hman ni leh turin min pui rawh. Lalpa keimah hian bul ṭan rawh. Lalpa midang pakhat tana min hman ni leh turin zalian min siam thar leh rawh tih hi i hnalam tawh leh teh u a. Kan ram remna an tam em em ru, zim an tam em em, rem leh rem lovin an zawhna inchawn reng pawh a ni. Zanah hian ho a rem emaw a rem lo emaw a suar emaw a sai emaw ni sela chung ang hunah pawh chuan ho u Lalpa kalin kan mite kan berah te hi ho kan pastor te i care thar leh teh u chung mite chu i hruai thar leh teh u ram thar Zoram thar din thei tur hian ho Pathianah in intichak thar leh u tiin Kohhran ho tan insawm a ni e. A thu kan sawi leh Lalpan kan tan hmangin sawm sak ta se. Amen. Pathian mah kan tha tha. Lalpa kan idol i ni a, nang chuan Kalvari tlang thlengin min phur a. Min thih chilh a, i thisen hluin min tan a ni. Zaninah hian pu lo hmangaihna min pek avangin i hming kan fak a lawm thu kan hria che. Chu thisen ei leh kohhran ho kan lo ṭan zelna atan chuan heng hmasawnna te ṭha em tih te zaninah kan ngaihtuah ho a ni. I duh loh zawng emaw la ṭha lo tur te kan sawi chuan min ngaidam la, hmasawnna tur a awm a nih chuan uai taka ban ngam turin kohhran ho te min ti chak la. Lalpa, kan ram i siam ṭhat a ngai a, kan ram siam ṭha tur hian politician te pawh an ṭangkai a, amaherawhchu kan ram leh hnam din chuan a bu chu Krista chanchin ṭha hi a ni a, ram neitu chu Krista neitu te kan ni. Chumi hmai ram kan siam ṭhat zel theih turin kohhran ho te min ti chak la, chhungkaw tin mal min sawm la, Lalpa kan Pathian kan ramah nun zeng te, Lalpa thlarau lam zeng te, thlarau lam thangsar te, mi chak lo te zawn a, Lalpa ṭang rual thei turin kohhran ho te chakna tharin min thuam la, thlarau va rawn haw thar turin min puiin min thuam thar ang che. Lal Isua Krista min.